Pathian hruaina in Hlimen Branch Kristian Thalai Pawl ten Chhungchhip Veng Branch tlawh program te a zan hnuhnung lam kan lo thleng ta reng mai a, Pathian nen a tlawm thu awm se langin Pathian chibai bawkin Pathian hi ngaithla u. Aw ka felna Pathian ko hun che chuan i chhang ang che. Ka manganna avangin mi ti thawveng thin a, mi khawngaihin ka tawngtaina hi mi ngaihthlak sak ang che. Thuhriltu pung 12 ah hian Pathian chu thlah chhunzawm zel a. Thalai te u, i that lai chen ula, i la naupan viau lai hian hlim rawh u. I vang lai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te lo hren hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve. I tina tur kum te a lo hnaih hma hian Pathian in i chungchai u. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu i Kohhran ho te chungchaina ngaihthlak sak thin a. I Kohhran hova thalaite rawngbawlna pawh nangin mal i sawm thin a. Lalpa hei Chingchip Venhmun Branch Kristian Thalai Pawl te leh Hlimen Branch Kristian Thalai Pawl te intlawh program ruahmanna lo siam te nangin min awmpui a, program anga tluang taka kal a, zanin program tawp lam te i khawina i kaihhruaina zara kan han thleng thei ta hi. Lalpa, he program hi nangin min hriatpui niin kan hria a, kan lawmna hnenah lawmthu kan hrilh che. Lalpa, kan Pathian khawngaih takin he Thalai Pawl Branch pahnih intlawh program atang hian Lalpa Thalaite i Kohhran kutke an nihna a, mahni branch a seng luhtu Hlawkna an chhar chhuah theih ngei na turin program te leh hmangin sawm sakna kan duh a. Tisa leh thlarauah inpekna thar an nei a, i kohhran hman rinawm ni tur leh i rawngbâwl zel tura inbuatsaihna thar an neih theih nan zanin kan hun hnunung lama program kan neih tur te pawh Lalpai kutah kan hlan a. Zaina Koran ho tuna fakna kan sak tak te leh sak leh tur te, Koran zai pawl kan ngaihthlak tur te, inthuhriltu hmanga thuchah kan ngaihthlak tur te hmangin i Koran ho te ngei min pawl harh leh la. Zanin kan inkhawm te ropui la puan chhuahna a nih rualin inthianghlim a rawn inlan zawng lan zawng ten thlarau lama chak a thar kan dawn a hmanrua ni theih nan kan inkhawm te mal min sawm sak turin Kan Lalpa Isua Krista hmingin chu chu kan dil a che. Amen. Kan branch siaktu kan sawm hmasang a, uan tur awm viau te kan ngaithlang a, chumi zawh lamah chuan kohhran ziaktu kan sawm ve leh ang a, chumi chhung chuan a thil pek thawhlawm khawm tu te pawh a lo kal nghal silangin nakinah hian thawhlawm kan lak khawm te hi Pathian in a hlan zawk kai turin laia kan branch treasurer nula CS Lalfakimi na sawm dawn nia kan ziaktu sawm hmasa ila ziaktu in zui ve nghal silangin tur nia. Kan inkhawm hruaitu insem khan Pathian vehna leh kaihhruaina changin Hlimen Branch te nena kan intlawhna an bawlhhlawhna kan neih a tawp zan kan lo thleng ta reng mai a. A lunglen thlak dawn khawp mai a, a kham awm loh hle a ni. Zanina kan khua min hruaitu hi Pastor Di Zobiaka bialtu Pastor a ni a. Thuchah hi Paul Upa e Laltanhlua leader in entrance nen chuan ka ngaithlang a. Zanina hian Zaipawl in entrance Zaipawl beisei dawn a ni. Tin, inkhawm banah hian Fellowship Biakin kawtah sawn neih tur a ni a, chutah chuan min hruaitu tur tlangval Vanlalnghaka Committee Member Hlimen Branch a ni ang a, Tantu nula Laltleipui, Committee Member Venghmun Branch a ni ang. Tin, thuchah tawi Pu HS Lalremmawia, Venghmun Branch Committee Member hnen atang kan ngaithla ang a. Tin, heng te hi item tur a ni dawn a, Light Band, Drama, Mit Titlai, Solo, Male Voice leh Theatrical Dance te an dawn a ni. Le hei kan sawi tak ang khan a tawp zan kan han thleng a, kan inhmuak zo chauh a tawp zan kan thleng a ni deuh ngal mai a, a kham awm lo hle mai a, Rindan Branch te nena kan intlawh tawnna boruakah ih Kohhran mipuite leh kan zavai chunga lawmthu kan sawi a, ih. He hun min hruaithlengtu Pathian hnenah lawmthu kan sawi tak neuh neuh bawk a. Tin, Lim En Branch te leh a Kohhran Committee te awreng chu hemi kan Branch te min rawn tlawh tura thuthlungna an siam ngawt mai te pawh hi kan lawm hle a. Hei keini Branch hi kan sawi zeuh zeuh thin a, tlawhtu hi kan nei kha ang reng khawp mai a. Chu karah chuan rawngbawl hlawmna tha tak mai nei tura ruahmanna an han siam hi kan lawm a. Tin, hei Kohhran Committee te chungah pawh kan lawm a, hun chet tak karah Kohhranin programme chet chet tak a neih karah kan tana hun min han zuah sak a, kan lawm a. Engkimah kan lawm a, Kohhran Committee te chungah khan. Tin, rawngbâwl lohna hei, rawngbâwl lohna hi a hlut leh hlut lohna chu Kohhran mipuiah hian ih a awm pakhat a, a Kohhran mipui min hmutpui vak loh chuan a member leh member chauh te chuan nila Zai te te pawh a zai lo zawk kha kan inngaihthlak sak tawn vel mai mai dawn a ni a, mahrawh chu zan inthlengin biakinn khat tlatin Kohhran mipuiten min ṭawh awm na chungah lawmthu kan sawi a, hei mikhual te kan nei bih bih a, a chungah chuan hei mikhual thlengtu zawng zawng te chungah pawh khan lawmthu kan sawi a, hei Hlimen Branch te. I kal leh zel tura duhsakna kan hlan chu a, zanah hian a inthlah reh ang deuh a, inthlahna thu ang deuh te pawh a sawi chang ka hria a, hei kan lawm viau rualin a rawngbâwl ho thei reng kan ni a, tunlai khawvelah i takinah remchang dangah rawngbâwl ho na tha zawk te pawh kan la nei leh turah te pawh ngai ta ila a tha awm e. Kan lawm, a lawm thusawi hi a kan lawm hle a ni. Engkimah hian a han vui leh vaina tur chuang a awm lo. Kawng engkimah Bellevue Branch Committee, Bellevue Branch Christian Thalai Pawl te kan lawm a, Kohhran mipuite leh helaia min rawn tlawh tlawhtu tha leh zung zum leh pai tam tak siamtu te chungah kan lawm tak meuh meuh a ni. Tih kha lawm thu ni ta sela, nia thupa hei. Mikhual tawnsawn leh lawng chungah hian kan puitling lo khawp mai a, thalai te hi mi han biak lum lang te, mi lawm zawng han sawi te hi a har ang reng khawp mai a. Ti ngai lo tanah phei chuan kan in en liam mai mai zel a, chutiangah chuan kan ngaihsak tawk lohna chu emaw kan ti awm kan lo tih loh ah khan Min han min ngai dam hram hram a, min lo hrethiam tur kan han ngen a, i thlenin kawngah te te pawh kan inruat tawk lo mai thei bawk a, kangah pawh khan a kan phak tawk a ni, Kohhran tena kan phak tawkah khan hrethiam taka min lo enthiam turin kan han insawm a, tin a tawp berah chuan Krista vanga kan in kan rawn bawl ho na hi tunah hian Tawp mai lo sela, chak leh zual a, hmathar kan lak a, kawng pawimawh tak lo ni sela tih kha kan duhthusam a ni a, rawngbâwl leh zelna tura duhsamna kan hlan tak meuh chu a ni e. Hun kan lak reng lo zawk nan kan puan deuh zung zung a, hei zanin ang hi puan tur a tam a hrahnem thin khawp mai a. A ngaithlatute lam in uluk deuhin lo ngaihthlak tum ila tha nge? Kohhran hun ruat lo ngaithla ila. Nilai zan inkhawm tantu Pi Lallianzami thupui zir ho tur chanchin tha hrilh hi Pathian biakna a ni. Thupui hawngtu Pu Thangmawia, Inrinni zan inkhawm tantu Pi Thanpari, thuhriltu Pi K Laldiki, Pathianni Chawhma Sunday School tantu Pi H Parvulliani zirlai 41na Isua tih hun tur a rel a ni tih zir ho tur a ni. Chawhnu inkhawm thuhriltu Pu HK Laltanpuia, zan Pathian biak inkhawm thuhriltu Upa C Lalnuankima. Chawhma lamah khan Evangelical Sial te zan lampang inkhawm van tawngtaina hruaitu kha an puang a, amaherawhchu KPP palai mi kha an lo en a, lo dik lo deuh hlek a kan puang tha leh lawk nge. Nilai zan inkhawm, nilai zan inkhawm van tawngtaina hruaitu Pu Biakkunga, Inrinni zan inkhawm van Pi PC Vanlalhruaii, Pathianni zan inkhawm van Pi Lalthangzauvi. Kohhran hoten inneihsawmna kan dawn lo ngaihtlak zung zung leh ila. Rawngbawlpui duh tak kan Lalpa Isua Krista hmingin chuvei ka buk a che. Ni 28 October 2022 zirtawpni dar 11 am hian kan fate Lalchhandama leh Lalfakmawi te chu Pathian leh Kohhran dan thianghlimin Chingchip Venglung Kohhran biakinah a innei dawn a, he an inneihna min hriatpui tur leh min lawmpui turin Kohhran chhung tinte kan sawm a che u. Inkhawm banah hian joint reception hman tur a in dawn a, tan hun dar khat, chawhnu dar thum chawhei kil ho a ni ang. In rawngbawlpui Upa Lalpahuna te nupa leh Pu Lianchhunga te nupa Chingchhip Venghmun. Hei kan puan tawh thin ang khan November nili atang ni ruh 2022 chhung hian Chhimchhak area Masi Sangati meet kan kohhranin kan thleng dawn a. Tah chuan committee hrang hrang an din a ni a, KTP palai lamah khan inchhut lan tawh a ni a, amaherawh chu kohhran la puan chhuah a ni lo vain an khawn zung zung a, kan lo hre chiang lo nih pawn KTP palai lam kha lo en nawn leh mai la tha nge. Aw kan mi thlen tura hi bial hminga thlen tur ni vangin hei chingchip veng lai kohhran te, kohhran lam te pawh committee ah hian telh an ni a, kan veng lai tih hian kan rawn pawl lam hman lo nih pawn kan lo hre thiam thiam tur a ngai la tha nge. Reception Committee Chairman Pu H Malsawmkima, Vice Chairman Pu Lupa John Lalhmingsanga, Secretary tlangval Zela Nunsiama, Member te tlangval HK Zosangzuala, Nula Lalchhanhimi, Nula C Rosangliani, Nula Kial Ramzaui, Nula E Vanramawii, Nula Vanrohlui, Nula H Lalthanpui, Tlangval Vanlaltanpuia, Tlangval Bobik Lalnungtiawia, Pu Lalnungkima, Tlangval David Lalhriatpuia, Nula Kevin Thantuangi, Represent ah hian Pastor, Bialtu Pastor leh Upa Sial Munkima te dah an ni. Traffic leh Security Committee turte Chairman Pu R Lalthanmawia aw chumi hma chuan Reception Committee te hriat tur an kawng leh nghal lawk nge. Tunkar thaw leh zanah hian tuna hming kan rawn chhiar chu Reception Committee te kha Venghun Kohhran Meeting Hall-ah Committee pawimawh tak nei tur a ni a, a kim takin kal theuh tum ila tha nge. Traffic leh Security Committee Chairman Pu Aral Thanmawia, Secretary Pu Bila Ramthara, Member te, Pu Eka Ramzava, Pu Biakchhunga, Pu Remkima, Pu Hrangchhuana, Pu LTT Ropuia, Pu Saizama Sailo, Pu Lalrinliana, Pu H Lalthansanga, Tlangval PC Vanlalpeka, Pu Van Lalmalsawma, Pu Thalawma, Pu Vanlalkima, Pu C Lalbiakhnuna. Refreshment Committee te. Chairman Upa PC Vanneia, Secretary Pu H Lalthanchhunga, Member te, Pu C Lalvawngkima, Pu Ramnghagliana, Pu Rosangzuala, Pu Johnny Lalsangzuala, Pu HS Lalremmawia, Pu P Lalthanpuia, Tlangval H Lalremruata, Pu K Lalremruata, Pu Lalramdina, Pu Lalrinkima, Tlangval David Lalnghagliana, Pu Zosangliana. Refreshment Committee tuna hming kan chhiar chhuah te kha naktuk thawhtan zanah hian Venhmun Kohhran Meeting Hall-ah Committee nei nghal tur a ni. Water and Sanitation Committee Chairman Pu K Lalsangzuala, Secretary Pu Sangthanmawia, Member te Pu Ramlianzava, Pu Lalthlamuana, Pu Remliana, Pu Lalchhuansanga, Pu K Vanlalhruaia, Pu K Vanneia, Pu H Rohnuna, Pu Vanlaltluanga, Pu Zela Nunmawia, Pu Remsiama, Pu Robert Zorammawia, Pu Ramnunsanga, Pu Lalhrazuala, Pu H Rohnuna, Tlangval Vanlalruata, hei Venglai Kohhran a mi a ni, Pu Lalmuansanga, Tlangval C Vanlalbiakhlua, Represent a upa a leh Puma. An ni hi an hna hau tak deuh vek dawn avangin tun karah hna tlang tura beisei an ni a, inthiarna leh bual in sak bel a ngaih dawn avangin a theih hram chuan tun kar hna tlang tura beisei te an ni. Light and Sound Committee te Chairman Pu Vil Ngaihzau Colony, Secretary Pu Lalremruata Rawihte, Member te Pu R Vanlalchhuanga, Pu R Hriatkima, Tlangval HD Malsawmtluanga, Pu Vanlalhriatrenga, Tlangval Danny Lalremruata, Pu R Lalmuansanga, Tlangval Lalzuithara, Pu HK Lalthangmawia. Decoration Committee te Chairman nula HD Lalrammawii, Secretary nula R Lalremtluangi, Member te nula Linda Lalruatsangi, Pu Ramdinliana, Pu Rosiamliana Hrahsel. Ushering Committee Chairman Pu Malsawmzuala, Secretary Pu R Lalremtluanga, Member te nula CS Lalfakimi, Tlangval Lalchhandama. Medical Committee Chairman Tlangval Bizu Siamliana, Secretary Nula Remsangpuii, Member te, Nula Vanrampari, Nula Laltleipuii, Nula Lalnunzuai Rawite, Nula Lalchharliani. Tangka Committee hrang hrang an din te a ni a, tin kan mi dawn turah hian vai ho hi Nang Mizo ho hi rilru tur an that hnem deuh dawn avangin Kohhran hmeichhia leh aw Kohhran hmeichhia Chingchip veng hmun leh Chingchip veng lai te an inhlu lo pawn khawm turin an beisei an ni a. Hei company lampang kan khawchhe leh an thahnem a heng hi a theih ang tawkin Kan bial assistant ka tih hruaitute an sawm a, a mi za bawr vel te rawn bel duh kha chuan mutbu kha a indaih dawn lo a, chuvangin thahnem ngai takin Kohhran hmeichhia ten lo pawn khawm turin a beisei an ni. Zan inkhawm banah hian Kohhran Committee te best chhiat thut fuh lawk tur a ni. Tin, zan inkhawm banah vek hian Kohhran Babalai pawl te, Committee member te biakin choka Inhmuhkhawm lawk tur a ni. Tunkar zun tawp zanah hian Kohhran hmeichhia te Committee pawimawh tak tur a ni a, Committee member te kim takin kal theuh turin a inngen a ni. Committee na hmun hi Pu Rotuanga in tan hun dar ruthleng in 45 PM. Vawiin lamah khan Beginner Department te ka inkhawmna i hriat theihngilh palh a ni a, ti bawk an awm chuan inkhawm banah rawn lang ni sela hrang e. Tunkar ningah nizanah hian Bial Masi Sangati Committee kha Chingchip Bialun Kohhran Meeting Hall-ah neih tur a indawn a, tan hun hi dar ruk leh min 45 PM. Hei tunkar chu committee a khat leh hle tawh mai a, committee kan puan ho kha committee member ten ngai pawimawh hram hram ila hrang e. Tin ei zah inah a veng lai lam atangin. KTP a kan bial hruaitute hmel ka inhmu thei a, an lawmawm khawp mai a. Khawngaiin thuthlunah lo ding sela a lawmawm e. Kan bial zaipawl conductor te leh kan bial hruaitute an chingchip veng lai a mite an ni chungah lawmthu an sawi nghal a ni. Hei kan Secretary, KTP Secretary hian lawmthu a sawi tawh a, a kohhran hming angin tawi te an sawi ve lawk ila. Hei Hlimen Branch ten hian an tawi kan lawm theuh mai kohhran ho te a tha lai mai bakah kohhran in an hlawkpui an tisa leh thlarau ah hlawkna tam tak kan chhar in kan hria a, kan lawm hle mai a. Hei rawngbawlpui in nuam hle mai a, tin, A branch hruaitute, a Kristian thalai pawl hruaitute kan puitling tlang hle an hria a, Pathian chu chah ngaihthlak te pawh man hla thin reng mai a lawmawm kan ti a, Sengkai kan kohhran chuan tisa leh thlarauah hlawkna tam tak kan chhar in kan hria a, nangni pawh tisa leh thlarauah hlawkna engemaw tak chu chhar turin duhsakna ka inhlan a ni. Sengkai hi kan rawngbâwl hlawkna hun tawp ka an thleng a. A kham awm dawn lo khawp mai a, rawngbawlpui in nuam a, a bialtu pastor awmna khua ni awm reng niin an hria a, ani pawh rawngbawlpui a nuam hle mai a, kan bialtu pastor te khua ni awm tak in ni tih kha an sawi nawn leh hram bun ni, naktuk lamah te dam takin in khua leh in veng, in chhungkua, in inchhungkhur te thleng theuh thleng leh theuh turin an duhsakna a inhlan a ni. Kan zah Pathian kan fak leh chawimawi nan Kristian a hun number 24 Vanlai Flower Boy te kha Pathian in a hruai chhuak tih kan sang a, kan sak zawh hian kan thawhlawm te Pathian a dah turin kan branch treasurer Nula Hriat Lalpa Kimi sawmna ngai lovin kan sawm thin a, an sawi. Lawmthu tawi tein kan rawn sawi ve ang a, hei Hlimen Branch te Chingchip Venghmun Branch Pastor Thuthmun rawn tlawh a lawmawm hle mai a, Lalpa Isua Krista hmingin chibai buk cheu a, kan branch hruaituten a sawi ang tak khan mia han inlawm vel hi a kan thiam lo khawp mai a, tlawh man awm lo mai aw te pawh kan ti rilru mai thei a, marawh chu kei ai chuan kan thalai te khan an thiam zawk a, kan thalai te kan lo indawnsak te pawh kha kan inpawmsak turah te pawh han ngai ilangin tha nge hei Hlimen khua Hlimen kohhrana lo lawi tunah hian Hlimen koh Hlimen khua chhungah khuan kohhran pathum biakinn pathum a ding tawh a, biakinn pakhat a awm laia kal chhuak te kan nia, thalai naupang zawk chuan tam takin min hre tawh lo anga kei pawh ka hriat chhun min tlem tawh a ni. Chuvang chuan min chiau au han indawnsawn velah pawh khan duhthli kan sang lo deuh a ni pawhin Kan in hrethiam tur ang ngai ila, helai in rawn sawi hi lawmawm khawp mai a, hei nizanah khan engmaw zat in inkhawm lo va, hei branch pahnih report atang khan tlem azawng han tui nih ve leh hrim hrim kan duh chu hei kan upa te pawh hre lo engmaw zat kha an awm a, kohhran mipui te pawh. Hei kan branch OB te ve ve hian nula pakhat an nei ve ve a, committee member an tam zawng pawh kha a intiat viau mai a, branch dinhmun pawh kha a lo inrual chiah chiah mai a. Member tam zawngah khan Hlimen branch kha 450 vel a nih ka hria, Chingcheng Venghmun kha 350 leh tih vel. Za pawh tling mang lo kha in thlau deuh chauh in ka hre member tam zawng kha tiat ang rei khawp mai a, a lam te pawh in rawn thawh hlawk khawp in ka hria, helam pawh a nangmahni lam ter tawk turin kha a hmepa lam helam pawh lo awm ve bawk a, in in ter tawk mang e aw kan lo tia kawng hrang hrang in i kha kan branch secretary kha. Nupui a nei dawn tih te kha thlen in te kha chuan aw a mikhual te kha chuan hria zai khan a sawm chu kan ri pen lo kal leh dawn nia tih kha a sawm lo hlauh chu kan aiawhin khan sawm ang cheu anga ka leh zir tawh nia hei kan branch secretary a nupui a nei dawn a ni e chawhnu lama kan thuhriltu khan a sawi chiah lovin ka hria zaina mi hian a sawi dawn nge ka hre lo va. Min rawn tlawh ve ru a ti dawn nge? Hre chiah lo va, han ti ve te pawh kha awm viau te pawh kan hria, kan ti pui leh puitlin leh puitlin lo chu chu hran ti ta se la. Hei kha la mi engemaw zat an nei a, e team zui engemaw zat in awm te pawn kan hria, tichuan tual chhungah revival speaker a ni chiah si lo. Engemaw speaker anga han khawsa ve ti mai ang khang te pawh in awm niin kan hria. Helai chingchit leng hmun ransa pawh hian ih team zui te pawh kha an awm ve a, amaherawh chu nangni member tam zawk in nia in ngah zawk deuh te pawn kan hria. Kha kan lo khaikhin cheu a, nangni khan leader tual upa in nei hlauh mai a. Keini lam hi kan nei ve lo va, a rual awh thlak zawng te pawn kan ngaihtuah deuh a, he intlawh tawn programme te pawh hian rah tha chhuah te pawh kha han ring ve ta ila, in kum te pawh kha kan lo chhut a, kan zawt a, kan assistant leader kha chu tlemin a upa fal deuh a, a bak chu in kum kha lo inrual khat khawp mai a, helai Venghmun branch a Kan OB ho te hi ah eng nge ni naupan lai atanga inhmu an nu leh pa pawh kan lo hriat lem loh kha an lo in phan chang deuh mai awm mang e ka tia amaherawh chu inkum te pawh lo inrual khat viau mai a e rawng rawngbawla kal chhuak team zui te hetianga kohhran hunpuia lam thei te Branch intlawh tawna lam thei in han nei te hi Kohhran hruaitu e Kohhran. Committee lam thlir na atang chuan hmuhnawm kan ti a ni. A in branch ve ve a, upa te kut chhuak in nihna hmang hrang hrangin a lang theiin kan hria. Pastor thuthmun branch KTP in nihna a lanna te pawh hmuh tur awm nualin kan hria. Lawmthu e thiam lo deuhin kan sawi a nih chu. Le kan thuhriltu kan sawm hmain Hlimen Branch Kristian Thalai Pawl zai pawl te sawm anga zai zawh hian kan thuhriltu tur kan sawm zui anga kan thuhriltu tur Hlimen Branch lama leader hi Grace Revival team a an Deputy Director te pawh ni awmin kan hria. Hei khaw dangah rawngbawlna nei an awm a, helai programme avangin hetah Serchhip lam atanga helam a lo kal a, ka ti anga helai rawngbawlna rawn ti hlawm zing ni te pawhin kan hria a, ka ti anga thalai te thu tak kan tunlai hunah rawngbawla kal chhuak in an awm ve ve hi a lawmawm Ka tih thu kha kan tui hmel a ni chu. Hlimen Branch Saipawl te kan sawm ila, kan thu hriltu kan sawm zui nghal bawk ni sela. Hmasain zanina rawn inkhawmte zawng zawng kan Lalpa Isua hmingin chibai an bawk zeu a. Zaninah hian lawmthu khan sawi zel a, lawmthu han sawi ve ila, lawm e. Hei keini Hlimen Branch pawh hi kan lawm hle a ni. Hian kan thlenna ten min mikhual hle saw a ni. Hei Hlimen Branch mi tawng te phei chu KG hi a ni a ri ve hle a ni. Helai rawn thleng chhung ringawt hian chutiang kawng chuan lo tlawm tla a ni. Kan lawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa ni se tha awm e. Tichuan hei zaninah hianin a hun a kal deuh hlek tawh a, amaherawhchu Ka inthlahrung dawn hlek lo a ni. Vawilah kan upa senior in inthlahrung miah chu nia, upa tuawi hi a tha a ni, ka inthlahrung dawn lo a ni. Tichuan, hei keini Hlimen Branch hianin rawn tlawh kan tum dan chauh hi nikum lamah khan hei kan pastor nen hianin Zingtawng hra inkawmna kan inhmu thin a, kan sawi kan sawi thin a, amaherawhchu Covid hri a len avang khanin kan ti thei mai lo a. Tichuan, kuminah khan hei kan secretary nen khan kan inbia a, tlawh ve ni se hram ah tiin committee agenda kan nei a. Tichuanin kan committee khanin veng dang branch dang tlawh thei ngem an tia, thei lo ang kan tia. Chhingchhip hi rawn tlawh cheu kan tum a ni. Kan pastor rawn chhuak ta deuh hi kan ngaisang a ni. Kan dah pawimawh a ni. Pastor Awpuia. Aibuh hma bial lai khanin kan tlawh tawh bawk a. Tichuan, ani Pastor Di Zobeka hi kan la tlawh ve lo kan ti a. Tichuan, ruahmanna te khan an siam a, helaia kan hruaitu ten rem an lo ruat a, fel takin tiang Pathian ngaihna kan han chang tlang a, thlarau lam boruak pawh tha i pe hria a, kan khawmpa kan intlawh tawn hi zaninah hian extend leh mila chhe lo pawh ni awm te ka ti a, ka rilru a lo dan chuan naktuk hi. Naktu zah te kan hmang leh duh lo mai dawn emaw hmel te ka tia. Ka kaw ni se nia, khawvel a ka awm chhung chuan in then thin te kan nei a, mihring kan nei a, kan awmna mual te lo inang lo va, chuvangin kan in then te lo awm leh ta. Ka kaw ni se nia, kan pastor sawi ang khanin nizan lamah te chuan nimin lamah te chuan ka sawi tawh a, kan leader bulah chuan min la rawn tlawh ve ang chu le kan ti a, ih. Min rawn tlawh ve ngei pawh hi kan beisei a ni. Hmangaihna hi hmangaihna ve ka chhan nge lo chuan a na thin a ni. Chuvangin keini pawh hianin hian kan tha leh zung sengin kan rawn tlawh zeuh a, chu chu min chhan let ve ngei pawh kan beisei a ni tih kha kan sawi ni se hlawm e. Hmeichhia hianin Pathian thu kan sawi hmain kan thusawi tur hi nizan lamah te vawi chawhnu te zaiah te pawh a inang deuh ut mai a, amah chu kan mamawh niang chu ka ti a, a chhan chu tlang khanah theuh kan awm a, kei pawh sawi ang khan East Dungan-ah kan kem a, East Dungan te ka rawn chhuk thla a, naktuk ka chho leh ang a, tin kan secretary ka limena a awm a, tin kan leader ka hetah a awm a, kan inhmu miah lo a ni, mahse kan thusawi tur hi a inang deuh tlangpui a ni deuh a, tin zaninah hianin ka rilru chu sawi tur tam tak a awm a, sermon pathum hi zawm mai ka duh a ni, dar pawh chu ka sawi zo hman mai thei ni, sermon pathum hi han sawi ila a mutthlu thei daih ka lo mutthlu ula, mutthlu har hunah pawh an ngaihthlak tur kha a la awm turah khan ngaihtuah ila tha awm e. Pathian chu thiangin sial i ngaithla ang. Petera lehkhathawn pahnihna bung khat chang sawm atang hian kan chhiar ange, 11 zo hian. Chuvangin una deuh a kohna leh a thanna cheu cheu chu tinghet turin taima chhuah leh zual u. Chung chu in tih zungin eng tikah mah in ti lovang. Chutichuan Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan rama luh theihna chu an pe ngei dawn si cheu a. Tih leh India ram Presbyterian Kohhran Thurin he kan thurin hi i Aizawl veng pakhat ah veng hi chu sawi lo mai la, chu chuanin thurin kal zawngin thu i sawi ang tia, thurin kan nei leh nei lo pawh ka hre lo a tia, thurin hi sawm kan nei a ni, kan thurin sawm zinga mi pakhat kan lo chhiar ange, thurin number pakuana ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhran inpawl hona tel te, Krista sacrament leh thil ser dang hmun that te, a dan zawm te, tawngtai zel te, Lalpa ni ser thianghlim te, amah be ho tura inkhawm te, a thuhrilh ngun taka ngaihthlak te, kha in chanvo a thuhrilh ngun taka ngaihthlak te tih kha chuan Pathian malsawmna an dawn ang zela hlim taka pek ve thung te, anmahni ho zingah leh mi zawng zawng Zingah Krista nungchang ang tih lan te, khawvel puma Krista ram ti zau tura bei te, ropui taka lo kal lehna hun nghah te hi a ni. Pathian hma turin tawngtai ang. Lalpa chung ber kan Pathian, mihring te remruat zawng zawng i tihhlawhtling thin a. Zaila pawh hi Lalpa kan Pathian nangma remruatna hnuaiah khawsa kan ni a, nangin min tihhlawhtlin sak a ni tih kan hre hian a lawmthu kan hrilh che. Lalpa kan Pathian, Israel fate hmel leh chhun ding i hruai thin a. Hmel leh chhun ding ai ropui zawk Thlarau Thianghlim hmuh theih loh Pathian chuan Zanin Lalpa kan intlawh tawn program te min hruai ni tih kan hria. Zanin Lalpa kan lawmawih hnenah lawmthu kan hrilh che. Hallelujah Amen Hallelujah Zaninah hian chung lam atanga chhuak Thlarau Thianghlim chuan Hawi takin Lalpa kan hnenah thu sawi leh ang che. Lal Isua hming hmeiah kan dil che. Amen. Thu ka sawi rei vak lo ang, inkhawm vang hma chu ka sawi tho dawn a ni tih chiah a. Zaninah hian kan thupui atana kan sawi tur chu Pathian kohna taima chhuah leh chhuah tih hi kan sawi dawn a ni. Zaninah hianin van lam hian enge an duh ber tia Lal Isua zui ka tha ni. Zaninah hian Mizoram Synod hian enge a duh ber tih chu Lal Isua zui ka tha ni. Kan upate hian enge an duh ber tih chuan Isua zui ka tha hi an duh ber ang. KZP a kan hruaitute hian enge an duh ber ka tih chuan Isua zui ka tha hi. Mizoram Synod hian zui a duh ngai lo e. Chuvangin zaninah hian Lal Isua zui tha tur chuan point thum kan sawi dawn e. Hei thil chu a formula pawh a ni. Mathematics te pawh kan zirlaiah chuan Mathematics a a formula hre tan chuanin a awlsam te a ni. Chuvangin zaninah hian Kohhran Lal Isua zui tha tur chuan Isua zui tha nih ka duh ti mai la, a kalkawng a awm ve tlat e. Chuvangin zaninah hianin eng hi nge Lal Isua hian a duh ber? Amah zuitu thlaiin Lal Isua hian a duh ber ni. Chumi chu ni mai zanin lo lo te hian he thu hi kan thlang a, kan han sawi dawn a ni. Kan Bible hian tluk lohna min sawi a ni. Chhandamna camping ah pawh vawi tam tak kan lo tawh thin a. Engatinge kan lo tluk leh thin? Engatinge kan lo nung tawlh leh thin? Mihlim te pawh engatinge kan lo nung tawlh leh thin? Zaninah hian Pathian in tawhnaah hian taima kan chhuah tawk lo vang a ni. Kan Bible hian tluk lohna min lo hmu reng mai. Tunah hian a chhiat ah khan in tu lovang Bible chuan a ti a ni. Chuvangin zaninah hianin Pathian hian nang leh kei hi min ko a ni. Pastor tur hi min ko vek lo ang, Evangelist tur hi min ko vek lo ang, Missionary tur pawn min ko vek lo ang. Amaherawhchu Pathian min ko na chu nang leh kei hian pakhat a awm a ni. Chan khat kan chang a ni. Chu min ko na chu taima kan chhuah leh zual hi ngai a ni. Piangthar kan nia, ringtu kan ni, KCP Kohhran rawngbawltu kan nia. Chu Pathian min kohna ah chuan nang leh kei hian taima kan chhuah chuan hmalam kan pan zel dawn a ni. Engvangin nge hmalam kan pan zel lo kan tih chuan hmalam pan turin Bible in min zirtir a, engvangin nge hmalam kan pan zel lo kan tih chuan taima kan chhuah tawk tlat lo alawm. Chumi tuah khanin kan hmu a, Hnungli chang sawh pahnih kha hrui thum hrual chu chat lawk lawk ngai lo ve a ti a. Hrui khat ai chu hrui thum chu a chat thar zawk a ni. Chu hrui thum chu pakhat na chuan aw, chumi hma chu Leviticus hnu chang 13 ah khan tian kan hmu a, Hmaisama mei an hmu reng anga a mit hmu reng lo ni. Zan leh Thlarau Thianghlim chu kan chang tawh a ni. Chu Thlarau Thianghlim kan chan mek chu a mi lohna tur chuan zan leh hmun a duh nang leh kei hian kan chhawm hun a ngai ta lo. Tuthlawng hlui hunah chuan puithiam ten hmaizamah mei an tuah thin a ni. A nun zel thei tur chuan puithiam te rawn bawltute khan mei an chhiat mei kha an tuah a ni. Zan leh hian Thlarau Thianghlim kan chan hi a mi lohna tur hian nang leh kei hian kan chhawm hun ve a ngai ta ni. Chu chu kan chhawm hmung peih tlat lo a, camping ah kan hmu ta kan chhuak a, kan tui a kan tui vel kan chhawm hmung mai zel a ni. Mahse engati nge zaninah hian kan lo hmung tawh leh vel kan chhawm hmung mai peih tak tak lo ni. Thlarau ram hatna pawh vawinia khanin kan secretary khan a sawi tawh. Thlarau ram hatna pawh hi a nihna dik takah chuan tunlai khawvelah chuan mi inpe apiang kan thlarau mi zel. Mahni inpuahna chang ni tawh. Chuvang zai lo tak i inpek reng chuan maw Thlarau Thianghlim pawn a kawl ang che. Kohhran rawngbawltu ni si, mi inpe si lo, a hming a rawngbawltu si kan tam lutuk a ni. Mahse Thlarau Thianghlim hian min luah tlat lo a ni. Chuvang zai lo tak Thlarau Thianghlim in min luah theihna tur chuan. Zaninah hian a pakhatna chuan Bible chhiar hei hi a pawimawh hle ka ti a, tin, kan ramah hian ka ngaihtuah thin a, thusawi ropui te a ril te hi kan mamawh ber lo tih hi zanin ka sawi duh a ni. A pakhatna chuanin Bible chhiar turin Lalpan a tum che. George Bush-a kha kan siam a fapa te pa kha Bible hi vawi zahnih ka chhiar chhuak tawh ti. Ka chhiar chhuak piangin thlarau ah lawmna leh nunna ka dawng thar zel ti. Zaninah hian keini pawh hian kan tih thar leh ngai tak a ni. Diamudi chuan ti hian a ti a, Pathian kan tawngtaiin Pathian kan bia a, Bible kan siamin Pathian in min bia ti. Kha Pathian thu i keu a i siam tak kha Lalpanin hnenah thu a sawi tihna a ni chu. Kan hre thiam em? Umm chu thiam ang, Mizo ṭawng a nih kha. Aw. Chuvangin he Bible ziak ah i siam deuh khan i hnenah Lalpan thu a sawi tawp thin a chu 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 lo. Mahni ah Thenzawl veng hunah crusade kan nei a, Rexo ah hian thil pakhat lo in ta. Chu chu kan ram hian kan mamawh in, chu chu Zarina hian kan leh kei hian kan mamawh ber a ni. Chu chu hei hi a lo in tar a ni. Ka rilru ah awm lian hle. Back to the Bible tih hi lo in tar a. Kan mamawh hle mai a. Zaninah hian kan safai mai hian Pathian hian Bible chhiar turin a ko che a ni. Hei Kristian vanram kawng zawh ziaktu John Bayer khan hian Bible natin ka awm ngai lo a ti tawp mai. Kei chu Bible hi kan ngah phawt a lawm tawh. Kan inkhawm kal dawn a, TV chunga mi, fridge chunga mi te kan la a kan keng a, kan inkhawm bang kan dah leh vang vang a ni. Kan Bible hi tawng thei chilang chuan ka pi te u, ka pu te u, min chhiar ve rawh u, hei biakin ah chuan min keng a, ka hmuh ang leh ngei pawh a ti mai thei ni tawh. Chuvangin zaninah hian taima kan chhuah leh thang leh ngai tak a ni. Hei KGP a inhmang ve si, Kohhranah pawh a inhmang ve si, rawngbawltu ni si hi Mathaia ziak chhiar hman lo hian, Mathaia ziak chhiar chhuak hman lo hian a kum duan ve thei tlat a nia. Tiraw ka pi, a dik em? Aw, Mathai ziak pawh kan chhir chhuak hman miah lo hian kan kumkuan ve thei tlat a ni. Chuvangin zaninah hianin Bible chhiar turin Lalpan a ko che a ni. Psalm number 119 a zang ka zawh par kha, I chunga thil ka tihsual lo nan, Psalm ziaktu chuan, I chunga thil ka tihsual lo nan, i thute chu ka thinlungah ka kawl khawm a ti. Zaninah hian Pathian thu hi kan thinlung kan kawl khawm ngai tak a ni. Kan mihringpui te chungah ni emaw, Pathian chuan thil kan tihsual lo na, he Pathian chu kan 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 thinlungah hian kan kawl kawl ngai. America President Abraham Lincoln khan ti a tia, Bible hi Pathian in khawvel a pek tha ber a ka ngai, khawvel chhandamtu chuan he Bible atang hian min pe thin a ti tlat a ni. Chuvangin zaninah hianin nang leh kei tan hian a van pawimawh tehlul em? Isaiah bung khat chang hnih ah khanin kan chhiar chuanin, bung khat chang hnih chhuk tah khan kan chhiar chuan, Isaiah chuan ti a ti a, Aw vante u ngaithla ula, aw lei lung beng si rawh, Lalpa chuan thu a sawi a, fanaute ka chawmin ka ti sei lian a, ka chungah an her ta si. Bawngpa chuan a neitu a hria, savung, savengtu pawhin a pu chu pek lak hian, Ka mi Israel te erawh chuan min hre si lo a ti hi a dik em em tawh. Bawngpa chuan a neitu a hria lo. Kei chu vawi ah hian zan ngai tawh lo te, min nei tui kan hre tawh lo na tih mai tur a ni tawh. Kan chawm mai te hian kan hre tawh tlat lo a nia. Bawngpa chu a nei tur hi a, sabeng tum pawhin a pu a pu chu pek nasa a hre tlat a ni. Ka mi Israel te chuan min hre si lo. Zan ah hian kan chaw chu he Bible ah hian a awm tlat a ni. Thlarau lamah hian i chaw chu tah hian a awm tlat a ni. Engvangin nge zaninah hianin kan lo ui leh thin, kan lo cho leh thin kan ti lo. Kan nunna ber chaw hi kan ei tak lo lo. Islam thil ah pawhin sakna tur chuan dal te, sa te, maian te, aw enge khatiang te aw awk e, a awk e chin hmel lo ang aw. Khatiang i nei khan in sak ang hian thlarau lamah pawh kan sakna tur chu he Pathian thu mek a inhmuh kham lai tak lo. Chu chu a ni. Tunlai khawvelah chuanin Bible zirlai thalaite zingah, thalai kher pawh ni lo, nu leh pa zingah pawh ni tho, Bible han zir keuh keuh ai hian kan mobile phone hian min tibuai tawh zo tawh a nia. Thiante pawh kan inkawm ngam lo a ni. Chhungkua kha hmanah chuan kan inkawm a, kan titi ho laih laih thin a ni. Mahse tunah chuan kan mobile phone a lo chhuah tan chuan kan titi ho thei tawh tlat lo. Mahni zawnah zawng pangngai ang mai kan khawih sek a, ti ti pui hman lo tawp hian kan awm a ni. Thalai te hi bik takin kan mi zual kai ni ka hria. Zaninah hian heng te hi a nihna dik takah chuan kan nun min pawchhen tum a ni ve tlat mai a ni. Mahnia kan rawn haw lak pakhatah chuan a veng bik chu sawi lo mai la. Kha lai tak bikah a veng a khaw chhung iang iang hlep tlat e. Ka thlen bik tlangval te chu chaw kan ei a, sawi lai pawhin hawrh tiah games a khel miah miah mai ka ngaihtuah ta lo. Sawi dawnah pawh khanin khatiang kha a buaipui nasa nih chuanin a hun rual zawng zawngah khanin games a khel tur ka ngai tawh a ni. Khawthlang pakhat khawthlangah rawngbawlna kan neih na pawh nula pakhat hi chaw kan ei dawn a, Shillong-ah MBA zirlai lehkha thiam tak mai ni. Mahse chaw kan ei dawn a, sawi laiin online shopping ka bazar mial mial mai. Chu chuvangin zaninah hian heng te hian kan nun hi a ti tha ngei pawh tih hi kan inngaihtuah ngai a ni. Hei tunlai khawvelah chuan thalai te khawvel a ni tawh. Computer te, internet te, tin internet te pawh wifi te pawh kan inchhungah kan awm deuh fur tawh a ni. Helai hian rawn thleng chho tawh em ka hre lo a ni. Ti zawng hian ka ngaihtuahna a lo lut ta. Thalai te hian he Pathian thuah hian kan mobile phone te kan buaipui chu tun atanga kum sawmah chuan ka thlir dan piah chuan tun atanga kum sawmah chuan thalai khawi tam tak zingah hian he Pathian thu tak sawi tur hre lovin an awm tawh mai lo maw ni tawp ka ti. Chuvangin zanah hianin Bible chhiarah hian kan tir leh ngai tlat a ni. Kan nun ngai ten Johana chhuak, Johana lehkha tam pakhat a hmun ni chang a, Khawvel hi hmangaih suh ula, khawvel thil awm te pawh hi hmangaih hek suh a ti a. Khawvel thil awm zawng zawng ti sa chak te ni chang, dam chhung ropuina lem te, heng hian vawinia hianin Kristian te hi ringtu te hi min bei nasa em em a ni. Chulaiah chuanin i Kohhran Simsak hun lai kha Protestant lo chhuna hi Rome a bishop te ten an pope te khanin thlarau lampang thi laiin an ngaih pawimawh zawk chu sum leh pai an dah pawimawh zawk an bial an hrilhsak reng lo a ni. Chu chuanin Martin Luther-a khan a hmu a, tichuan thurin 95 kha a lo ziak chhuak a. Chu chu a pawimawh berah chuan Protestant lo chhuahna chu hruaituten, Kohhran hruaituten sum leh pai an duh vang a ni tlat a ni. An bial an thil sa ve tlat lo. Painona chuna chu dinhmun te chu kan ram hian kan tawk ve a ni a hlauhawm tawh. Kohhran hruaitute u, sum leh pai kan ngaihtuah lutuk ang e. Thlarau lam thil te kan ngaihtuah ngai tawh zawk a ni. Engvangin nge Presbyterian Kohhran atang hian Kohhran dangah an lo inchhuah leh thin ka tih chuan mahniah kan vengah pa pakhat ka zawt a, engati nge i chhuah leh thin? Kan Kohhran atang hian engati i chhuah leh te zawhna ka zawt a ni. Ka inkhawm a. Ka inkhawmnaah chuan thlarau lam chaw ka hmu lo ve. A dik ve tho mai ka ring a ni. Chuvangin zan hian rawn haw tute u kan en fiah chu ngai ve deuh a ni. Thlarau lam ruai hi kan thleh ve ngai tak tawh vangah hian riltlang tak tak an lo kal a, a then chu inkhawm ve satliah mai, a then chuan Pathian thu duh tak tak a lo kal te ni. Heng thlarau riltlang mai Lali Isuan nangmahni chaw pe lo tia khan zaninah hian Kohhran hruaitute hian thlarau lam ruai chaw kan chhe ve ngai chaw kan chhe lo chuan maw Kohhran dangah hian eng pe lo ang chu chu ni rawngbâwl te pawh hianin kan rawngbâwlna ai hian a nihna dik takah chuan khawvel thil hi kan dah zar tlat a lo chu chuan thlarau lam ruai kan chhe thei lo phah niin ka hria aw chu chu ni. Bible chhiar laiin khawvel thil kan ngaina tawh zawk a ni. Chu chu ni. Tin, thalai ten online kan tia, zanah dar khat dar ve thleng te kan online thin a. Mahse zaninah hian unau duh ta phei ka zawk chuan Thlarau Thianghlim hian a online thin che em nge a offline che? Thlarau Thianghlim hian keimahni min online ve thin lo se. Rawngbawltu tam tak chu kum tira sawi kha kum tawpah ngai leh tho kan sawi a, khatiang te kan nia vang hian zaninah hian Kohhran hruaitute kan za mai mai hianin kan inenfiah van pawimawh tehlul em? Tin, Timothea thawmhnih Bungli chang 13 ah khan Tirhkoh Paula khan Timothea hnenah khan a chah chu, Savun lehkha mawlh kha rawn pek ang che tih thil tam tak a sawi. Mahse tawpa a sawi chu savun lehkha kha a thei tir a tih a hlau em em. Zanin ura a duh tak enge savun lehkha kha tih chu he Bible hi mawle, Pathian thu hi mawle. Chuvangin zaninah hian Bible chhiar turin Lalpan a pawm che. Zaninah hian Elis tak tuk ang an haw daih tawh dawn. Mahse haw ve ngai lo tur chu he Bible inchhung a inen kha ni ta kha ni. So sorry. A pahnihna chuan a pahnihna chuan Lal Isua hian ama lungzui tur hianin mi taima a duh ni. Ena zirtir khat te Petera te an hriat te khan len an deng. An len deng lai kha Isua'n a ko a ni. Tin, Jakoba te, Johana te pawh kha an len siam sa lai kha Lal Isua'n a rawn bawl turin a ko a ni. Tin, Mathai te pawh kha an chhiahkhawnna hmunah an buai hle a ni. Lal Isua'n a rawn bawl turin a ko a ni. David Smith-a chuan ti hian a ti, Pathian hian a kraws kawngin mi that sa tan chuan a khit hle mai. Pathianin mi that si a ko mai lo ti. Kan Bible kan en re re hian mi that si Lal Isuan a hnung zui turin a ko mai lo. Chuvangin zan hian Isuan kan zui dawn chuan nang leh kei hian taima kan chhuah ngai ni tlat a. A lo leh rawh pum 20 leh pum 20 za 10. Taima kawngah chuan pawl chuan taima kawngah chuan that che suh la, thlarau lam thlarau lamah chuan thahnem ngai ila ti. Chauhah hi zaninah hian thlarau lamah hian kohhran lamah hian thahnem kan ngaih a ngai ta thei. Zaninah harhna kan tih pawh hi a nihna dik takah chuan i inphalna zir apiangah khan leh i taksa in pek phalna zir apiangah khan Lalpan harhna a thlen zel ang. Chu chu ni. Tin, danah hian kan taksa hi Lal Isua chawimawi lai hian ka pui tur a ni. Kan taksa hi Pathian chawimawi lai hian ka pui tur a ni. Nakinah chuan i taksa kha vai vut mai tur a ni, tumpi nei mai tur a ni. Chuvangin zanah hian kan taksa hi Lal Isua chawimawi lai ka pui tur a ni. Indopui pahnih hun lai khanin England ramah khuan Europe ah khuan bawm puak nasa em em a ni. Biakin te, in te, mimal te pawh in te a ti chhe nasa em em a ni. Chulaiah chuanin kha bawm puak kha Lal Isua ban phar lai lem, Lal Isua ka hnenah lo kal ro tih a ban phar lai lem kha, kha bawm puak khanin A ban vei lam kha thlawh ta daih mai. Tichuan, German zirlai tleirawl tam tak ten khan a nih chu ban bung kha zawm leh turin an zawm nasa em em a ni. Amah amaherawh chu zawm nasa viau mahse an hmu chuang lo ve. Chutah chuan thil pakhat a lo inziak a ni. Chu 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 vawiin thleng hian a la inziak ang ti. Lal Isuan nangmah sawi, Lal Isuan amah sawi mawn a, i kut lo chu kut dang a nei lo, i ke lo chu ke dang a nei lo, a rawngbawlna tur hian i taksa lo chu taksa dang a nei lo ti. Chuvangin zan i lo nau duh tak deuh, Lal Isuan amah sawi mawn ah hian kan kut lo chu kut dang a nei chuang lo, kan ke lo chu ke dang a nei pawh chuang lo a ni. Chuvangin zan i hian kan taksa i ui lo ang, amah sawi mawn a, tirhkoh pawn a, Mana lei in i tuah chuvangin i taksa Pathian sawi mawi lo ti lo. Chuvangin Zariah dawrah te Isua thisen kan man a ni tlat a ni. Chuvangin kan taksa hi Isua kan chawi mawi ve tawh tur a ni. A dawtneh ah chuanin a pahnihna ah chuan tawngtai, tawngtai hi kan chakna, tawngtai hi thlarau lama kan thawk lakna a nih vangin tawngtai peihmi chu an thlarau lam nun a chak tar fo thin. Tun dinhmunah pawh in hria ang chu tiraw in kohhran pawh hian. Zaina he kan kohhran, kan khawtlang, kan chhungkua, kan ram a dang then tur chuan tawngtai turin Lalpan a ko che. Ka ka phek khat a nia, phek nga lo a ni. Lalpan chuan ban man mai a. Hei khawvelah, khawvelah chuan harhna ta nasa em em a an sawi chu, an sawi chu kohhran chu South Korea ramah khian a ni. Hei Korean kan ngaisang thalai te, Aizawl thalai te chuan Korean inchei dan, an hmai an nui dan tih te thlengin, aw selfie a thlalak an tih dan thlengin maw? Kekawr te, sam te, aw, an inchei dan an la nasa em em a ni. A tha a ni, that bawk. Amaherawhchu, kan ngaihsanna tur chu zaninah hian Korea lamah hianin Pastor Paul Yang Ji chu a awm a ni. Khi kohhranah hian harhna a tla nasa em em a ni. Khawvel ram hrang hrang atangin khi kohhranah hian harhna an chim thin. Tichuan, Kohhranhote hi kar tin chawhmeiin tlangah mi sing hi an kal thin. An tawngtai mur mur zel a ni. Lalpa pawn mal a sawm a ni. Khawvel ram hrang hrangin harhna kha chim tur khan mi tam tak an kal eng a ti ngei. An tawngtai nasa a ni. Chuvangin zaninah hian kan kohhranah hian thlarau thianghlim harhna a lo thlen theih loh chuan kan tawngtai thin a lawm tiraw? Zanah te, zingah te, biakinah te pawh riak kan awm thin a lawm awm e. A pawi reng reng lo. Zan mai kan kohhranah hian chutiang a harhna thlen tur chuan tawngtai Lalpa au mi kan awm ngai ni. Kan ramah chuan kohhranah chuan hma kan sawn kan changkang em em, kan sound system te pawh hi a changkang lutuk a ni. Mahse hei ai hian kan ram hian mamawh pakhat a nei ve. Chu a mamawh chu Lalpa englai pawh pawh awm mi a nei tawngtai mi kan ram hi a mamawh tawh a mamawh tawh zawk tlat in ka hria. Chu chu ni. Hmanah Champhaiah kan kal a, a veng hi pawh a zut daih a, a tha lam te ania. Champhai kan an tawh hunah khian kum hmeltha kan keu a, kan haw lam kha Champhai kan an ah zan khat ka riak a. Beihkaw lai nia an lo hlim em em e kha ko khan kha. Ka thlen in nu hnenah khan zawhna ka zawt a, in ko khan hian in ke nge crusade in nei ka tia, kan ke lo crusade pawh kan nei lo. Mahse engin kan kohhran mi hian kan kohhranah hian tawngtai Lalpa au mi kan tam vang a ti tlat a ni. Chuvangin zaninah hian kohhranah pawh harhna thleng zel tur pawh hian Nang leh kei hian hei aia kan hmei nasat chu a ngai khet lo maw le tih hi kan inngaihtuah ngai a ni. Kan Bible ah han lut ta ila, Daniel kha kan chhiar a, Jerusalem lam hawiin ni khatah vawi thum a tawngtai thin. Ni khatah darkar 24 a awm a, zaninah hian Pathian pawhnah hian min nei zangin kan tawngtai ve thin a ni. Sawi lamah sawn rawngbawlna kan nei lo a, ka thlen pa chu lehkhatah vawi thum ka tawngtai thin a ni. Thlam ka thlen hianin ka thleng hi nam thla ka hawng a, chhengchhiat lam hawiin ka tawngtai thin a ni. Vawi thum ka tawngtai thin a ni. Enge i tawngtaina chhan chu tia a ka tawngtaina chhan ber chu missionary phun ko khan a ko hi ka lawm lutuk ka tawngtai a ni tia a tha ve hrim hrim tawh. Zanah hianin Daniel-a khan vawi thum a tawngtai a, keini erawh chu helai tam hi kan hma bak tlat niin ka hria. Psalm number 50 rawn chang kuah khanin Psalm ziaktu chuan ti hian a, Ka ko hun chi ngei chuan mi dotute chu an tlan siam. Hei hi ka hria, Pathian min chan hi a van mawi teh lul em, he chang hi a mawi ka ti. Status ah pawh ka hmang thin a ni nghe nghe a. Ka ko hun che ngei chuan mi dotute chu an tan siam a. Hei ka hria Pathian in min tan thin. Lalpa Pathian hian tute nge a tan kan tih chuan a hma thil chiang tur hi tawngtai thei tlat a ni. Chuvangin zaninah hian a hma thil chiang tura kan tawngtai chuan min beitu ramhuai sual leh thlarau sual te an lo tlan chhe fo ang. Keini zawk chu an tlan chhe zawk tlat a lo. Chu chu a dik lo a ni. Pathian kohhran te kan han ngai zan lah hian engati nge Mema hian min hneh leh thin? Engati nge Mema hmaah hian ringtu te kan tlawm leh thin? Zaninah hian kan thil tih theihna kan chakna hi kan hre tlat lo a lo. Chuvangin zaninah hian harsatna te, manganna te eng pawhin ka tawk ang. Mahse, Lal Isua mah chhipchhi turin tawngtai lo. Chu chu i harsatna zawng zawng a hnehsak ang che tih hi Bible hian a sawi tlat a ni. Billy Graham chuan ti hian a ti, Tawngtai ngai lo Kristian chu thil tih theihna nei lo Kristian, a hming mai Kristian a ti tlat a ni. Chauhai sen unau duh tak, tawngtai nei ringtute kan chak ngai ni tlat a ni. Ka chhunga ram huai pai Lal Isua hnawh chhuah dawn bawk a, hei tawngtaina zawng lo chuan a tih thei lo a ti tlat a ni. Chauhai zaninah hian nang leh kei hian tawngtai kan mamawh tlat a ni. Mamawh lo a inhriat lai kha i mamawh ber lai tlat a ni. Zaninah hianin ka sawi fo thin a, kan ram hian kan mamawh chu hnehna chang khawpa tawngtai a ngai dawn a ni. Ral nen kan indo mek a ni. Kan inthah dah chuanin hmelmai in min hneh dawn tlat. Hmana Argentina leh England an indo a ni. Tichuan Argentina sipaite chu zu te lo ina kap te an lo khel a lo inthlah dah em em. An hmelma in a hneh tlat salah man tlat. Zaimei pawh han awm kan inthlah dah chuan kan hmelma hian min hneh dawn a ni. A hneh zawk tu turin min awm bet dawn tlat. Chu chu Jeremia chuan thla dan taka Lalpa hnathawk tu chu a chhe dawngin a hmu che ti tak a ni. Chuvangin inthlah dahna te, thatchhiatna te heng zawng zawng hi sual hnathawh a ni tlat a ni. Kan har ngai a ni. Hnenna chang khawpa kan tawngtai a ngai tawh e. Nuam ti khawpa kan tawngtai a kan ve a ngai tawh ang a nia. Zing tawngtai inkhawm te a tha, tlaiah kan tawngtai zan a tha kan ve. Mahse insum nau te a la tawk mai lo a nia, a la tawk mai lo. Nena chang khawp hian kan tawngtai ngai tawh e, nuam ti khawp hian kan bei ngai tawh e, chu chu ni tlat. Psalm number 109 chang leh kha Psalm zet chu Nimahsela kei chu tawngtai turin ka inpe tlat a ti tak a ni. Zaninah hian Pathian nena tawngtai tura mi inpe tlat te hi maw an chau ngai lo, an da ngai lo, an lungdawi ngai lo. Sualin a hneh thei lo. Engtinge zaninah hian sualin min hneh leh fo thin kan tih chuan tawngtai turin kan inpe tlat tur Tirhkoh Paula chuan ti hian a ti a. Thesalonika Ṭankhat a hung nga chuan sawm hmasa chu bang lovin ṭawngṭai ila a ti tak lo pawh chuan chuvangin zaninah hian bang lova ṭawngṭai a Pathian pawl tur kan nei tih hi kan sawi lo a ni. A pathumnaah chuanin inkhawm turin min ko. Dar a rawn rik hian maw kan inruah chuan thil pakhat a lo awm. Dar a rawn rik vu vu hian Biakin enkawltuin dar a rawn ko rik hian Para lo ka rawn inkhawm ang a ti na chu fak te a no em ka hre lo. Keipui no em ka hre lo aw. Rawn inkhawm rawh tih na ni chu dar a rik hian Pathian hian amah pe turin inkhawm turin a ko che ni chu. Umm. Hetlai lungsawm zang sawmhnih panga chuan thenkhat tih dan anga kan inkhawm te bansan lovin infuih tawn zawk ang u te. Zaninah hianin chu chu Kohhran hote kan tih tur a ni tlat a ni. Kan thurin ah pawh khan kan thurin number pakuana kha amah be amah be ho tura inpawl khawm te a tel tlat a nia. Kan thurin lo ang hian kan awm tlat thin alawm Presbyterian te hi. Chuvangin zaninah hian kan thurin te pawh hi kan siam ve hi ngai tlat a ni. Sam 20 chang chang leh pathum Sam zir tur chuan Lalpa i awmna, Lalpa i awmna in chu ka ngaina, i ropui awmna pawh ti tak Sam zir tur chuan a ngainat ber leh chu Pathian biakinn a ni tlat a ni. Kei chuan Pathian biakinn hi kan ngaina tlat lo a ni. Zan en awm bawl tu tam takin awm khatin Helai zan chungtu, Inrinna zan hriltu, Sunday School zirtirtu pawh in awm. Ama chei sawi hram ta lo ni. Kan ramah chuan kan thusawi dawn chu a inkhawm. Mahse nilai zan inkhawm a reh leh daih si. Pathian hi chuan bo leh vang vang ang bawk chu kan chhang a. Keini Kohhranah pawh kan ni ve tho. Nangni Kohhranah pawh i ni ve tho ka ring. Mahse Kohhran inkhawm pangaiah hian hei chu ṭan kan lak khalh leh deuh mai. Kan Synod khawmpui hial hian te pawh Presbytery thenkhat chuan Inkhawm tih tlem te an lo rawh ta. Kan chak pui nge maw ti ta ila. Hetia kan inkhawm chung pawh hian kan inthla ta a ni a ti tak chu. Chuvangin zaninah hian Lalpa awmna chu Pathian biakinn chu zaninah hianin Pathian ropui awmna a nih avangin kan ngaina tur a ni tlat mai. Hei Liliu ni chuan ti hian a ti a. Mi Pathian biakna kawnga inthlah dah chuan a thlarau lam nun a chau a dah a ni. Pathian biak lehna lama a kir leh hma lo chu a harh thar dawn lo hrim hrim a ni. Chuvangin zaninah hian harhna lo thleng tur pawh hi Kohhranah zel hian in tlat a ni. Tunlai khawvelah chuan social media pawh Kohhranna tak takin kan veng a ni. Mahse hi. Kohhran avanga Thlarau Thianghlim chang kan nei hi kan hriat hmasak a ngai a ni. Kan Pastor boral ta Rev. Sai Ai Thanga chuan ti a ni. Kohhran hi Thlarau Thianghlimin a chhuahsan ngai lo tak. Chuvangin zaninah hian he Kohhran Presbyterian Thlarau Thianghlimin a kalsan ngai lo. Chuvangin zaninah hian Thlarau Thianghlim hi engvangin nge nang leh kei hian kan chan kan tih chuan e Kohhran avangin le chu chu Kohhran avangin Thlarau Thianghlim kan chan. Zaina ho PSA chu hmu lo. Kohhran avanga thalai te pawh inhmukhawm an ti tlat lo chu chu ni. Vaileite thangah khuan Baka a awm a. Baka ah khuan leilung pian tir ta harhna a thleng ngai lo. Engati nge kan tih chuan Kohhran a awm tlat tawh lo. Chuvangin Pathian chuan a Kohhranah hian harhna a thlen zel a ni. Chuvangin zaninah hian Pathian inpuanna hian kan pian tam a ngai tak. Kan thlarau lam nun a chak that theihna tur chuan zaninah hian inkhawm turin Lalpan a ko che a ni. Psalm 24 chang sawmah chuanin, I biak in hung chu kawtlai awm awm hi ni sangkhat aia tha zawk si suahsualna puan ul te awm ai chuan. Chuvangin zanin hun a duh tak deuh. Kan chak that lai hian, kan dam that lai hian, pavalai, tuvalai, thalai kan nih lai hian Pathian bik hi i ngaina thar leh maw? Kan ramah chuan kan sawi tawh han rawngbawltu thenkhat tam tak te chuan Kohhran na tak takin an sawi sel a ni. Mahse Kohhranah pawh hianin a fel tawk awm te, a that tawk awm te awm a ni. Kan upa te, kan pastor te pawh hi an fel tawk awm, an famkim tawk awm a lang chiang thin. Chulaiah chuan Kohhran mipui te chuan tih tur kan nei tlat alawm. I tih tur chu i tawngtai pui kha ngai ka ti. Mosia khan sak zel theihna tur chu a ban a phang ding sak ngai a ni. I zawng hian ka ngaihtuah. Hei tual upa min thlan khan nupui ka nei a, ka nei zawh hnu lawk khan tual upa min thlan a. Tual upa min thlan a ka rilru ang chu Mose kha a zak reng lo, a zak reng theih tur chuan a bula mite kha an tangkai a rawn a te. Zanleh kan upa te, kan pastor te an zak reng theih tur chuan nang leh kei i pawimawh ta ta lo. An ban an phal te chak tur hian nang leh kei hi zanah hian kan pawimawh. Timothea kawt hnih bung leh sang pawh khan Tirhkoh Paula khan Timothea ka lehkha a thawng a, Rang takin ka hnenah lo kal hram, Dema chuan tunlai khawvel a ngainat avangin min kalsan a, Thesalonika ah kal ta se. Zan leh unau duh tak, Pathian pawh kan hi khawvel thil kan ngainat avangin kan kalsan ni. Chu chu kan thlarau lam nun hian a hruai tlat a lo. Hei hi han ti ve thang laiin a English Bible ah chuan an ti a, Dena khan a rawngbâwl laiin tunlai khawvel thil hi a rilru ah hian a dah sang zawk a ti tlat a ni. Chuvangin zanin ah hian rawngbâwl tu te pawn tunlai khawvel thil kan rilru hi kan dah sang tawh zawk lo maw le? Khatna pawh kan ti a ni. Mahse kan han ah hian engati nge a rei thei lo kan tih chuan khawvel thil kan dah sang zawk leh tak lo. Keimah chuan crusade ah chuan a nena dik takah chuan a limchhawn lai chuan kan rilru ah khan Pathian chu a lal ve lo thin. Mahse rei lo te ah chutiang chu kan thleng leh tlat. Engati nge khawvel thil hian kan rilru min luah khat tawh zawk tlat a ni. Chawei Zenna duh tak, Lal Isua kha min chhandamna tur khan a thihna tur cross a pu ve asin. Zanlai thlarau lama kan dam theihna tur chuan nang leh kei hian cross kan put ve tur chu Bible kan chhiar ang kan tawngtai a, kan inkhawm ang kan nunna tur chuan chu chu kan ti ve ngai tawh. Thlarau Thianghlim hian ka ngaihtuah thin a, kan kum thangah hian ka thianpa awm a, ka sawi thin a, an chu Thlarau Thianghlim hian a nihna dik takah chuan Mawia inkhawm, Thlarau inkhawm rawh Bible chu a rawn ti dawn lo che. Pathian hian khawvelah hian amah ai lo a dan chu Kohhran a ni. Kohhranah chuan rawngbawltute, pastor te, upa te, upa te, pastor te sawmna hi Lalpa hian a duh tawk tawh a ni. A hring a kanin chutiang khatiang chuan awm lo rawn ti dawn. Chuvangin zaninah hian. Kan ramah hian rawngbawltu tam tak te pawh kan nia. Atchilh loh tur tur kan buaipui kan atchilh kan nun a ti. Chuvangin zaninah hianin Bible chhiar hi atchilh loh, tawngtai hi atchilh loh, inkhawm hi inkhawm hi atchilh loh i tlu ngai lo. Inkhawm nasa te, tawngtai nasa te, Bible chhiar nasa te hi sualin a nei a nei ngai lo. Hmun hrang hrangah kan kal pawh zawhna kan inzawt a, Kohhran upa te pawh an thu a, KGB hruaitu te pawh an thu. Engatinge i ngui leh thin, engatinge i cho leh thin? Bible in chhiar khat chhia, ka inkhawm khat chhia a, inkhawm chu tih mai theih, ka inkhawm a, Bible ka chhiar khat chhia tih kha ni dik vek a ni. Chuvangin zaninah hianin nang leh kei hian thlarau an nun zel theihna tur chuan chu chu kan ti ve ngai e. Tisa lam thila kan taimak ang hian thlarau lam thilah hian kan taimak hi ngai ve tawh a ni. Khawvela thlawh theihna hmu chhuak tu chu Wright-a leh Orville-a a ni. Khawvel an lak dan chu Wright Brothers hi an lak a ni. Chu chuan boruak a thlawh theihna turin an hmu chhuak a ni. Zaninah hian khi van thupui thaw lut theihna awm chhun chu Bible chhiar tawngtai an dawn a ni tlat. Van te pawh ka vel bawk ang kal se, an sawi dawn se tu awmna tur hi a kha bak vanin kan nei chuang lo ang. Hlute sawi bak a sawi tur kan hre chuang lo a ti ang. Chuvangin zaninah hian Pathian min kohnaah hian taimak an suh chu eng kawngah pawh hian taimak a ngai. Chawng chu an tih zawngin Bible chuan in tu lovang a ti tlat alawm. In tu lovang a tih chuan kan tu lovang a ni mai ni. Aw. Chu chu ni. Chuvangin zaninah hian khawvela kan awm chhunga rinna kalna pawimawh em em chu a dang sawi tur in la hrei a hria. Bible siam tawngtai ni bawk a, kei chu ka hre lo reng reng. Billy Graham te pawhin an sawi dawn si, an hre bik tlat lo a. Chuvangin zaninah hian kan beisei chu ringtute chuan van ram a ni. Van kan thlen hma lo chu kan ni tur a ni. Van kan thlen hunah chuan tih a ngai tawh dawn lo heng te. Lei kan awm chhung hian kan tih ve tur a ni. Thil hlawhtling zingam ber Morgan kha ti hian zawhna an zawt a ni. A hlawhtlingna chu ruk an zawt a ni. Ani chuan thawk rawh, taima takin thawk rawh, thawk tlang tlang zel rawh a ti tlat a ni. Chuvangin zaninah hian ringtute hian kan tih ve tlang tlang mai. Awle. Lal Isua ka rawn zuar dawn, ka zuar phei niin ka hria. Thil kan lei tura kan zawrh a awm a ni. Min thil kan lei tura min zawrh a awm ve. Lal Isua ka rawn zuar dawn ti zawngin ngaihtuah. Juda khanin Juda kha am Aramaic tawngah chuan mi dawthei mi vel ve tur a ni, Juda Iskariot kha. Lal Isua kha tangka 30 in a hralh a ni. Zaninah hian Lal Isua hi tawngtaiin lo lei ve tawh rawh, Bible chhiarin lo lei ve tawh rawh, inkhawmin Isua hi lo lei ve tawh rawh. Chu chu kan ram hian kan mamawh. Zaninah hian kan mamawh niin ka hria ni. Chuvangin Upa Sanglianthanga chuan ti hian a dah, Krista sipai rual te ho te chuan he khawvela kan awm chhung hian nei ngei tura thu pek kan nih avangin tlawm thei kan ni lo a ti. Zaileng pawh an awm mai, Satan hmaah hian tlawm thei kan ni tawh mai, Pathian thu pek a ni. Chuvangin kan tlawm lo tur chuan kan ngaihtuah hian Bible kan chhiar ang, kan tawngtai ang, kan inkawm ang. Chu chu a ni. Chawngin na to a kohna leh a thlana cho chu ti nghet turin taimak chhuah leh zawr chawng chu in tih zoin engtikah mah in tu lovang. A dawt leh khat ke ti. Chutih chuan Isua Krista kan Lalpa leh Chhandamtu chatuan rama luh theihna chu an pe ngei dawn si cho a ti tlat a lo. Chawngin zaninah hian vanram thaw luh theihna awm chu chu khang pathum, khang thum thum khuar te chauh kha a ni. Chuvangin zanin hian Trinity ringtute kan nih avang hian chu chu a Trinity khan Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim ang khan han pe khin ta ila, chu chu zaninah hian nang leh kei rawn haw tur hian kan mamawh ber niin ka hre. Pathian nen thu kan sawi te malin sawm rawh se. Amen. Kan. Kan hruaitu khan hla kha ho khan min rawn tih chuan Kristian ram number 74 na kha kan lo ho ve nge. Kan hruaitu kutah min rawn sawi ta e. Zanin Pathian te inkhawma kawlawm kan lak khawm hi 78 a ni. Cheng 78. Kan inkhawm kan lo thin dawn tawh anga Kristian bu number 74 na Aw Fakru Pathian te ram lo Kalvari thi kha kan sang a, kan sak zawh kan inkhawm te malsawm hna min thin turin KTP Committee, Kohhran Committee atanga KTP Represent ka PC Vanneia malsawmna min thin turin kan sawm dawn nia. Number 74 na thil kan zawh.